Kumsom panga liam ta Lucy a hmu zan khan khanglai bul maya khan in kanga oma in nei tu te nu fa chu an kang hlum ta niin an soi thlalak atanga a lan dan chuan meiche naupang chu Lucy nge mai kha alo ni tian hre thei an pa ber scott a erawh la damin model bial nu nein fanu kumsom pariat mi Brenda an nei mek bawk Lucy chu tuna kumsom hnia upa ni chuan khati lai khan kumnga mi vel ani dawn tih na ni Brenda erawh kum thum mi vel ani thunga fadang alo nei reng tawh tih na ani chu a fanu chu a zawng zui lo bawk nen an pa ber chu an ring hlel tatlat mai an hawkawngah chuan misual pakhat hian nurosi bag chu alo laksak thuta a tlanpui ta daih mai Lucy chuan a pheikhawk bun lai hlipin a hnungah chuan a vom ri awka a tlut a der mai chhun engah te ruk tur izawn ngam zawk le thil bo a awmem tiin nurosi chu a en dik tira angai angthlap chuan alo la awm kim vek Lucy chuan police station lamah ruk rupa chu a hruai ta thova chupa chu mantuma an zawn mek lo niin lawm thusui nan banners te an lo pe a thla te an la ho anu in a hril awangin Hoover a pawh chu alo thleng phei ve vat bawka Nurosi chuan banner chu phur deuh chuan a keng haw wangwang mai kanu Lucy hnenah hian lawm thu te i sawi tawh rengrengem thing tlang mi i ti ringa a lak zia kha Hoover an alo ti zau ni a dik a lawm vi ani ai thawh chuan a lak zawk tiin Nurosi chuan a haw san zui ta a Mr. Scott chuan Hoover chhungkua atanga birthday lawmna a kal ve tura sawmna a dawng tatlat mai chu makati in a lawm hle bawk a nupui pawh in nupui ala nei lo an tia nia Brenda pawh hi hruai tel vela hmeichhia tirila a tha viawang alo ti heuh mai exam neia Lucy a buai em lain Hoover a chu a pi te khua a ama in ava kal wangwanga anin lama zin turin ava sawm a birthday lawmna a tel ve turin adu ani Lucy pawh exam chu a chhang zo hmasa bera tuntum chu har a ti vak lo Melissa nen khan in hmu in exam zawh lawm nan tiin an in chei tir vela secretary nen khan a ruka in thurualin Hoover a chu lo hruai tir an tuma lo ni a hmel chauh chei lovin kawr mawi tak mai an hak tir bawk nalh pawh chu a in ti ve viau Hoover chuan alo hai chiang hle kabial nu ka lo zunga alo ti heu mai Lucy la makeup a hmang na sa mai bawk si nen alo confuse lo bawk nen alo hril dur bik lawk lova aw atang chuan Lucy chu ang a ti ve tho bawk si Lucy chu a in puang ta nge a ram huai ang lutuk a lawm rap khlak em lutuk matse in hme tho ania tiin alo fiam zau a pi te pawh chuan lo hrill lovin nula chheleu deuh mai an tupa in alo kai haw rungot mai chu a thin a rim hle a ler lutuk mai Lucy ril ru atna viawang ka vadon che ani tiin tiang nen chuan alo ngal kapi keima lawm Lucy in alo ti ta ka chuan ehe boi nangma mo ifanal ve ka hai che lawm a pi chuan alo ti luta Lucy pawh in nuam lo a ti awang chuan ava in phi fai ta thuai in ti thei deuhin Mr. Scott te chhungkua chuan Hoover an hnen atanga sawmna lekha an dawn chung chang te chu kalkhaw midang te bula chuan an sawi vela nuam an ti hle van duai thlak takin Lucy chu adam lo ta hlo mai a in thla hring deuhin mi khwal an ma ani a awm tir top chu tha a ti si lova hotel lama kal tawh mai turin Hoover a te pi tu chu a hril pi pawh chuan Lucy dam fel huna ni danga inin kar chu in puangzar mai dawn nia tiin alo hrilh ve ta a Lucy chuan sazupui lem anga siam naute lem chu a piancham lawmpui nan Hoover a chu a pe ve a alo lawm thiam hle a zia awm deuh awang chuan an kal san ta ri kang mei chhuah zan khan Lucy chu anu chuan thukru in a pasal chu sualin ngai zawng dang nei thin mahse a then thei lo thu le an ma ni chawm tu ber ani awang ani thu te a hrila a pa leh a bial nu chu lo haw in
Inchin na paper chuan a hming sign turin anu chu an lo ti lui a. A du lo awang chuan an in chu an hal zui ta a lo ni. Thitur chuan an nufa chuan an kalsan bawk. Lucy chuan anu chu chhan a tuma mahse an lo khawinat masak awangin a chuak mai thei si lo. Ama zawk chu anu chuan a chua lui tir ta ringawta. Lucy chuan chu a hre chuak ta hlo mai. Apa chu skota ani ti te po a hre bawk. Anu an tha sak awang khan phuba lak ngei po a tum ta ni. Brenda chuan Hoover a hmuh chuan hmel tha a lo ti em a. Pasal tan po chuan a duh ngal mia. Puskota po lo in labing var fal. Hetiang kum naupang te ni si a talen thatak mai i nei le. Sumdo na lo tling tak maya i din thei hi ka chuang lutuk chian ya. Ti in Hoover chu a lo bekngal bor. Carrington Group CEO kanya hi ka business card ti in a lo in hmel hriat thir zunga. Ani don tak mo ka thian te ti tangin ka lo hre to chialom. Hoover chuan a lo ti ve maya. Heng mi te hi ka nupui le ka fanu te an ni hi tia Scotan a lo hril ve le. Chibai Brenda kanya kumsom pariat college ka lai ka ni. Brenda chuan a lo ti vat. Ama chaw hi em ni fanu in nei. Hoover an a lo ti deuh khera. O ni kan fanu hi ala naupang ve na in lekha a thiam thei ania kan chuang ve asin ti in Mr. Scott chuan a lo fak na sa hle. Brenda in Hoover a number a lo dil ngal zat bawk. Mase ni chuan apa zawk chu ama mo zawk thu suhin a number chu a pe dadai thunga. Vivian te thian dun po in an jetla chu an lo thlir ve reng. Lucy a lo kal lo bawk den. An in kar a thavak lo ani chu ringin. Hoover chuan meiche dang chai kwal a tumani te an lo ring ve top. Hoover an cake a zai lai chuan va panin. Unaw pa cake ka du ve ti in a vadil. I du le kat ve mai la ti in a lo pe du si lo. A chung te niya na chuan. Lucy a ngay tua vang chuan hop ma mai a du thu le. Party chu lo bai pui chun zom mai tur chuan a cha. Pila chuan Vivian chu lo beru surin. Katupa hi chu i chang to lo. Anu pui hual ne na a hodo na ni ka. Kan chen ompa i du mai lo em ni. Mani lok khan anu puyin a thi sana. Ati chuan. Chutiang pau pa deuh pa thloi le ngal ka du lo ve a. Ti in Vivian chu alung oi lo hle. Hoover a chuan ipa kan zong mua Scotta ani. Hotel po an lo ne ani ome. Inu ero kang mea khan aboral ta ni. Ti in a shela. Kanu kha tha ani zok. Ka shi chuak vek to. Ti in Lucy chu a lo chap zoi zoya. Ipa fanu po kan mua. Kumsom pariat mi a lo ni to. Inu thi khan apyang to ti na ni chu. Tuna anu tenen an pathumin an cheng hau me ka ni. Ti in Hoover chuan a shil le a. Lucy chu a khonga in phuba lak sak ngei po chu atum thu a soibok. Api pe chuan apa chu a huat pui lutuka. Anun na lak sak ve hial po a cha komani chu mole. A lo ti ve hial. Lucy ero fuin a riru tin a lo tur le. Abula ama nem tura anom zel tur thu a shil. Mr. Scott te chung kwa po in Hoover a chu mak pa tan chuan an du em awangin party bua sai ve a som ve ngei chu an tum tara na. Lucy ero mang chalo tak chuan ati boy fo chin. Abula Hoover a chu a lo mukuk le ngala. Mase adam chat lo em awang khan a lo mut pui satlia ve mai sawani. College ma Melisai chuan Hoover a secretary khan chiana sem tur che in min thlemani. College ka zo vele an company ya min tho tir do na. Ti in Lucy bula chuan a lo in puang 5 ka. Atira kha chuan dik lo hle mai la. Tuna chuan I fel ka ti to lutuka. Chian ang tak takin ken to chian ya o. Min ngai dam ro o. Min hosu. Ti in angin ta chiama. Hoover a chuan college a she om le mal takin a om a lo awang ani ti. Lucy chuan a lo she thiam veka. A chianu po chu a holem lo. Chian po an ni chun zom zel tho. Somna chu Hoover chuan Scott te chung kwa chang chuan adong tange ya. A kal pe lo hle.
Mahse Scott chu project pakhata thodun pui a duh thu hrilh turin a secretary chu a tir thung. Brenda hi chuan photo a upload a movie la nena selfie dun ang te chuan an edit vel ni ngei tur ani. Chu Lucy chuan alo hmu ve a. Hoover a chu ava thon. Ani chu alo insawi fiah na samai. Lucy chuan a thik ve deuh ni a hriat awang erawh chuan lawm hle in a nui hua hua a. Rel kawng siam project lian tak maya chuan thodun a duh thu Hoover a chuan a soya. Scott pawh chu alo hlim hle. A fanu pian cham lawm na a tel ve tur te chuan alo sawm le. Ka buai deuh hleka ka lo kal thei lo hmel ti in a hnar thung. A hmalak dan tur chu Lucy nena chuan a hrilh ve zela. Mumang thalo tak a nei thin awangin a bula ria ve te alo dil. Nikhat chu anu thi cham ani awangin Lucy chu anu thlana kal a duh thu le gas pawh a kal lo tur thu Hoover a hnena chuan a hrila. Kalpui pawh alo duh lo ama a inbun ruah a duh thu in a chhang tlat. Brenda i pian cham lawm na chuan Hoover a chu alo lang thei mai si lova. Mi te chuan mak an tih thu soin an phun sep sep. Mahse project lian taka an tho ho tur thu Mr. Scott chuan a soita ka wangin. Engmah chu an soi zui ta bik lova. Chulai hmuna chuan Lucy kha violin tumin alo kal dei chu alo ni. Chung konun rong tak te chu thlir ringin. Anu thi cham ber khera an fanu birthday tak tak po ni hlei lo. An han lawm kher te chuan a huat na chu a ti zual lo thei lo. Chuta apa chuan voin hian kan ro sum zong zong le company te hi Brenda i ka fanu nei chun hne na hian kala hlan vek don ti ka puange ala ti zui. Voi le khata big screen a chuan Lucy anu le apa te ano panlaya an pathuma an thlalak chu alo in tar chuak ta thut mai. Kalkhom te chu an lo phun rungal murmura. Brenda po amang bo hle bok. Ipa nupui hlui le a fanu ten ni khi ti in anu chuan alo hrilh ru sur. In ka nga an boral dan vel chungchang te kha chu an lo hre ve to hloma. Chu thlalak chu tu lo tar lan nge ni ta ang ti in an hre chak hle. Mr. Scott chuan Lucy chu en vungin a nupui hlui nen chuan in ang reuh chuan a hria a. A secretary hnena tang chuan a fanu chu aladam nge ani ti a hre zui bok. Buaina an tok thei don tlat ti hria in. An om chu anuam thei ta hau lo mai. Chung til thleng vel chu Hoover an alo hria chuan a nupui chu a ngai tua ta hle a. Mahse a kalna tura a soya a kal si lo le. Dot a hrilh kher awang chuan alom vak lo. Hotela chuan Lucy chu Scott le a ho te chuan an lo phek zon ta a. Chuti lain Hoover a te pawh chulai hmuna chuan an lo thleng ve chia. Brenda te nu fa chuan lo biak that te chu an tum veu na in a ngai sak lo hle. Bedroom a chuan thawm hria in Mr. Scott chuan a fanu chu chemti a vi alo tum mek chuan va hmu. An lo khoi duk chur to. Mahse Hoover an lo khakin a han en chian chuan Lucy alo ni hau lo. Mr. Scott a pawh alo insoi thiam na samai. Kha chia hlo kha poisa tam tak pe in ama anga lemchang turin Lucy khan alo ruai alo ni. Apa te omdan a huat em awang khan anu thlana kal atum po chu thulin khalama khan akal ta dai mai alo ni a. Hoover a ero chuan chutiang thil lo om lutuk chu ti to lo tur chuan alo hril. Lucy po in ngai dam alo dil mol. Hoover a thil ti kwal vel dan chuan Mr. Scott te tumpa ngai chu a ti thata chia lova. An fanu adu awangin project te kha a pe a an lo ngai hmana. Mahse mi soi thawma tangin bial nuwa nei ti chu an hre chho le ta zel bok si. Vivian zo kha emo a bial nu chu an ti a. An exam result kha lo chuakin Lucy chu a ti tha hle a. Full mark a hmu pap mai. Hoover po in alom nan zanja e chua pui alo tiam. Chuti lain numendi chuan Vivian chu restaurant a chuan alo konfal ve mek boka. Hoover nen chuan anin ngai zon le ngai zon lo azot.
Ke ka ni lo a bial nu te chu thingtlang nu la lawm ani tiin a lo chang hmia tu nge hming zirlai nge na thawk so lai nu saw ni saw an pia chuan Lucy chu a lo ding renga violin play tu kha ani saw I chiang maw chiang e ani chuan ka pasal ka va hrilh tiang numen di chu a chuak ngal Lucy chu lo kal hnain Vivian ni chuan iva in la khawpui mi tan to ve a in chei dan te chu a lo ti nang po ke po kan dang lam to ni hi Lucy in a lo ti ve ngat in la hai veo su Hoover mo nu po ila ni lo top kha Vivian engi lo soi le tak ka bial nu hi lo ti bai to su ka ti ni lom ni Hoover an a lo ti ta ka chuan hello ka lo ti ve mai mai ani kha ati le zai Lucy chuan apu chu va hmu in ani hi anu pa ani a anu in anu chia le kha a lo pe a chung te bula chuan a thil hmu le hriat te chu numen di chuan a va hrila Mr. Scott chuan Bonnie nen anin ang ka ti viau sin ati chuan a hming te chu Lucy lom ati bok si Bonnie chu Lucy hming masa a lo ni Mr. Scott chuan Hoover chu office a chuan a va kal chila project chung changa khan engma in lo soi to si lova ka biak cheu la in min chang thei bok si lo avati tunlai chu ka boi deuh hleka secretary hne na khan va zo chiang mai te che alo ti maya ado kana Lucy ne na an thlalak chu hmu in ibial nu emni ti in a zot oh ni hi a violin tumpo ka hmu to sin a fel mel khop mai engtin nge thingtlang nula nen chuan inin ton dai thei kapi in min ko hmu a thian nu tu nu ania ani chu mole in nei huna chuan min som ve ru o nui hwa in Scott a chu ho a fanu ni theia a hriat tak lo awang chuan an hlim hle airport a project chung changa zindun turin secretary chuan Scott a chu a hruaya Lucy ne na Zandria an nei dun lain secretary chuan Hoover chu va text ruam man na anga engkim kalpui zel tur chuan a lo hril ni khat chu numendi hne na chuan an pa an man thu le mi apong swala wangin milian zanga an phut thu te chu an lo hril ta thut mai a thina rim hle Brenda chuan thil om zia chu anu lo zot ve mek buka puisa la chuan phut tam bok si company a an vakal chuan lawyer pakhat hian thuro chia zia na Lucy ne na apu in ape kha alo hmu a chan enge mo wanga aboral ani chuan a ro thil zong zong chu a fanu Lucy ming chuan ada vek alo ni kum atlin ma chu apu in alo kol tha a tuna ero dan angin Carrington Group share za a somli lai mai chu Lucy tan chuan an claim du ta alo ni Bonnie chu lo ko ula thu dik ani nge ni lo po kan hre hlei nem alo ti phota engkim verify vek ani to in oilo chuan police ne na po in thlen theiang an lo ti bur mai si kan pala rampo na om dei bok si a engma hriat kan nei ve lo alo ho hun ngak phot mai ro u an lo ti le chuti lain a chan chin moi lo deuh rampo na thil thleng kha chan chin thar lama chuan an lo the dar mek boka lawyer la chuan bel vat ro u company paisa chu in mangot thei lawang mimal boina ni hi dule in le lo te po in shal theiang chu alo la ti zui chutiang chuan an ti ta top renga an pa chuan phasan ma se ati swal pal ve ani hi nakina a ai tam ala thok chuak le don alom nang chau hi ka in ka na ini to a mithil ti thei tak pasala ini nge nge yanga yani ti in anu chuan Brenda chu a fui ru sau sawa an hotel ko ta la chuan mi pung khomin miswal hotel ani hi thleng su ti in an lo dang zel mai Mr. Scott po chu him takin alo hota a tal o tir kani Hoover hian min bumani sumdo na tak tak po kan nei lo project po kha an cancel dai ti in alo vui ho dur mai ani chuan khingila ni mai lom anu puina lo ti la in khanu khan min thlema kan mudun nge lom ma se min pong swal ani ati zai ani kha alo ti bok si
Insum ve ta che ler lutuk mai anu pui na ti chuan nang pawh eng ngei nih bik mi pa ka nih hrirengin min neih tum tlatin khati khan min zar buai reng thin ani lawm ni an in hnial leh ri I fanu khan share alo phut mek ania loyar te alo tir bawk a ama erawh kan la hmu lo ti in an lo hril I share te kha kan fanu hming hian transfer vela chuan ama hian a in kol chhun zawm bawk anga nang chu min chiat na tok toi ni a kan chhungkwa kan ke chhevek mayang ti in an kar ta zaya ngaidam dil na video te chu Mr Scott chuan ti chhuakin a ban thu le an company chu a fanu kuta ada thu te a puang bawk share transfer file a an sign dawn chuan Bonnie chu ama ngei lo in lan turin an phut ve tlata a thlalak emaw a number tal pe tur chuan an ti nakina alo in lan ve mayang tuna chuan in ti tur hi ti phot mai te u a hmu pe thlawt lo cheu ani anu pawh kha in tha sak ani lawm ni tia an nawr taka chuan an tha ani ngei bawk si a an chui chhuah a hlau deuh nge 40% share transfer file a chuan Mr Scott chuan a sign sak ta nge a Bonnie chu alo la dam tak tak ani chuan anu an ti dan vel ti kha a hmu vek si a an hlau thawng tan ta rampawna awm bo dai mai chu Mr Scott chuan a duh ta a eng thil nge mai ngei tua le kan fanu hi kan pui ve ngai a sin kumsawm pariat chiah la ni hi I du le nangmah khan vakal mai rawh numendi chuan alo ti hluk ole nakina nang chu I lo kal ve mai dawn nia Scott chuan alo ti ol sam et nuro si pawh kha Lucy laka chuan alo tha tawh hle a kawr te lo le sakin monu tan chuan a duh hle tawh ni in a lang Mr Scott chu zin tur chuan a chhuak chia misual ten Brenda I an kidnap thu anu chuan ron hril awangin a tal buai hle chumi te chuan poisa an duh lova an duh chu kumsawm pang liam ta a Mr Scott an anu pui a thana chu mit nge ya hmutu ani ti police station a vasoi tur chuan an kar alo ni ka pasal nia ka report lovang alo ti ve tlata ma se a phasan fo thin che kha enga tan ma angai lo che u intel lovin rampo na po ombo de tum kha an lo ti zela Brenda la chuan kanu min chan ro ka pa chuman ma se nang nen hlim takin kanom thei dawn a sin ti in alo ngen chiam bawk numendi ti ngai na shelo chuan police station lam chu a pan ta rimota a pasal chu twal that tu ani ti in ava report ta ni Scott a pawh chu ala thlo chhuah hma in police station lama chuan ko phei ani ta a an in hnial buai ta chiam mai Judy ti that tu chu nangmah ngei ni kha alo ti ta ka chuan ni e adik ani ma se nang pawh hi I hnam hnoi ve tho min tur tu zawk I ni ba ka lighter min pe tu pawh nangmah nge hi ni Scott chuan alo ti ve piap piap mai Brenda chu an chhuah ta a ma se anwa khol chuan a thil ti swala a in puan thu le twal tha thu buaya man ani thu police te chuan an lo hril chung zong zong chu Hoover te ruam man na vek kha lo ni a visual te chu an ma ni le an ma ni an in shem ta ani ber tuna chuan Lucy po in anu tan phuba ala ve ta apa ma chuan ava in lan ta ngei boka a rin hlel nu kha alo ni chia a tira tangin engkim mai chu an ruam man na vek alo ni ti a hria chuan ipa ka ni hi engtin nge hetiang hian ka chungai ti thei alo ti vel kanu thatin kang maya thi turin min kalsan ni lawm ni chu wang chuan shemna pek hi phu ni company po kanu ten poisa an pek cha tanga idin ani kha engkim hi kalak let le sak vek don che u nang le ibial nu le ifanu te nen hian Lucy in alo ti let mia apa po chu a chapna samai tuna chuan Lucy po thatakin a graduate ve ta Vivian po in thik deuhin ral khata tangin alo thlir renga a topa chuan Lucy le Hoover te chu anin nei ta bawk Brenda chuan a hna chu a thiam lo em awangin an company chu tla chhemai thei din hmuna an ding ta a
Starlight Group te nen chuan thawh ho mai chu an rem ti ta. An ni chuan an company chu an lo le sak ta a. Starlight Group neitu chu Lucy alo ni reng mai. Hoover chuan a nupui chu an khawhluiah chuan a hruai a. A nu pawh thlamuang taka a chawlh hadam theih tawh ngei an bei sei. Harsatna le buaina ten a kiansan hnu chuan an chhungkhat laina le thenrual tha te sawmkhawmin pangai takin an in nei tha le ta a. Tunah chuan Lucy puin chhungkudik tak a nei ve ta e. Ole khati zong kha tuntum drama chu alo ni le ta a. Drama thar hmuhnawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia. A bula tanga a tawp thlenga milo en sak tu zong zong te chunga lawm thu kan sui e.